Plain Jane, MNB, letling tu si Kimi. Hei pawh hi hlui deuh mai a ni leh pek a, a ziak tu tak pawh ka hre leh thei tawh lo a nih chu. Ngaithla tan ang. Jane-i chu dawhkan hmaah chuan a ding a, North West Life Magazine-a Managing Editor nih a nihna angin Thal laia North West Garden ho tibul tur chuan pangpar eng mawi tak mai fawr si thiange thanga a par var chi lilac par tih ngaihtuahin a buai mam mam hle a. Ngaihdan emaw pawh han siam dan thiam harsa tiin duhthlan zawk tur pawh a hre lo hle a ni. Chumi ni phei chuan a rilru chu a ding thei lo lehzual a. A thenawm ding lamah chuan building lianpui mai an sa mek a, tunah tak phei chuan Jane-i office chu an rawn hnaih tawh hle a ni. In satute thawm ri leh hnathawktute aw rawl chuan a ngaihtuahna chu la pengin a ti buai hle a. Chu bakah Seattle-ah chuan Fat Tuesday a lo ni bawk si nen, a hnathawhpui a thiante ho Randy, Jennifer-i leh Stephanie intihhlimna kalpui a lo intiam ve bawk vei nen. A dik chauh chuan hua huau lam hi a ngaisang lovin a ngaihthah hle a, mahse a thian model pathumte hian an phut luih ve tlat avangin leh a thiante ho hi a ngainat ve em avangin a tawp a tawpah chuan a remti ve ta nge nge a. Tunah tak hi chuan a inchhir leh deuh tawhin a zam deuh a, mipui innawk vel leh bengchheng ri te hi a ngai thei lo hle a, chutiang chu tawk ngei dawn tih lah a hre reng bawk si nen. Tichuan a thil en lai pangpar lem te chu dah tha in chair nghen chhan chu nghengin a thiante pathum tukverh bula thu khawmin building sak lai meka hnathawktute ho thlir pah a an titi sap sap chu a ngaithla a han nui sak a. Jennifer chuan Aw, saw chuan en teh u, a pian nalh dan saw han ti lar lar a. Stephanie chuan, Thawmhnaw sen ha saw ka duh zawng tak a ni, mahse, mahse thawmhnaw tel lo sawn a lo ti ve a. Khawilai ngei thlir bawi Randy chuan a lo ti ve sar sar a. Hmeichhe pathum te chu an ri hlut reng a. Jenny chuan eng thil an hmuh berin nge chutiang teh hlut a ti hlim ta chu tia ngaihven turin tukverh lam chu va hnaih ve a. An hnungah chuan ngawi rengin a va ding a, a thiante ho lah chuan a awm ve tih reng an hre hauh si lo. Mipa ho lah chuan a thiante ho chu rawn mitmei ve in amah Jenny ngei pawh chu hmu ve awm pawhin an lang lo a, Jenny chuan min a ran ve mai a nih chu inhre chhuak chiang hle a, mite chuan an en khum daihin a thiante angin a inchei parh ve bawk si lo. Thawmhnaw man tlawm te te fai tak tak a inbel a, a sam lah chu tan chhing na ran ve mai a, Mi mit han lakna tur reng awmin a inhre mawlh lo. Chutiang a ni chung chuan amah ngaisangtu mipa te chu a tawng ve tho a, mahse han len chhuahpui te chu a rilruah veina em em a nei ngai lo. A rilruah chuan a hna chu lian ber a, a thluak a tha a, a fing bawk. Mipa te pawh ngaihzawng lama en lovin thian angin a en mai a, a model te pathum angin mipa te han kawih her dan a thiam ve lo reng reng a, a nu pawhin tun hmain a lo hrilh fo tawh thin reng a, Jane Mawli a lo ti fiam thu thin a, sual ai chuan mawl chu la tha zawk e tih te pawhin a lo sawi tawh a ni. Engle khawl e, mipa dang kawp ngai lovin Robert-a awm tho va chu chu Jane-i ngaihdan nghet bur mai chu a ni. Jennifer-i leh Randy hnungah chuan a ding a, an pahnih chuan ani aiin an sang zawk ve ve a. Mahse, an sam sen uk kir deuh chhap kara hmun awl laiah chuan an awmna building sak lai mek chu chiang takin a va hmu ve thei tho a. Thla tam tak chu building chu an sa tawh a, kum pawh tling tawh hial mai thei. Dawr tur te leh office tur te, hotel tur deuh te pawh ni mai thei. Jane-i tan chuan tun ang hunah zawng Seattle kawt thler kil tin maiah chuan chutiang building chu sak a niin khawpui ropui takah a chang thuai dawn ni pawhin a hria a ni. Chutia din pah chuan mipa hovin an hna tui taka an thawk sung sung mai chu thlir ve reng a. Chulai bial vel chhung chu state hrang hrang atanga lo kal, inchei dan chi hrang hranga inchei, mipa chak awm pui pui hlirin an khat emaw tih mai tur a ni. Ni rei vak lo atang tawh khan Seattle vel boruak chu danglamin khawlum lam a pan chho mek zel a. Chuvangin hnathawktu tam zawk te chuan an jacket rit pui pui te chu dahin kamis pangai an ha a, a thente phei chuan Kamis tak ngial pawh an ha peih lo. Nipui tak tak hma chu Nipui tak tak hma a chhawng 20 nan zawh hman loh teh chuan March thla boruak lum tak maia inhlawhfa ten an han tawng tur chu Jane-i tak ngial pawhin a lo huphurh pui ve in kawr leh kekawr mumal pawh inbel peih lovin an han awm hun tur te chu en nuam lo tak an ni dawn tih a hre ve reng. High school a kal laia a ngaihtuah chhuah tir a. Mipa ho nena ball pet a an infiam vel laia an pawnfen han inhlim sang deuh mipa hovin an lawm thin zia te chu a ngaihtuah chhuak uai uai mai a. Randy chuan rawn leh hawi pah chuan, Jane, engtin nge i ngaih? a han ti ngawt a. Jane-i chu nula sang tak sambuang thar mai chu han nuih sak a. Randy chu magazine fashion editor a ni a, an department ah chuan an pahnih hian mawhphurhna pawn nei sang dun hle a, kum hnih zet an lo thawk dun tawhin an mi zai ruah a inpersan hle thung a. Jane chuan North West Garden tha laia han ti vul thei tur pangpar thlan chu a harsa ka ti khawp mai tiin nuih hak hak pah chuan a lo chhang ve mai a. Chutih lai tak chuan wheel sil a rawn ri a, hnathawktute ho chuan chawl ta duak a, an chhun chawlh hun a thleng ta ni ngei tur a ni. Hmeichhe awmna lam chu an rawn hawi a, an ban a rawn vei lap lap hlawm a, an kawr leh jacket te chu an inbel a, an chhun chaw ei tur awmna bawm chu an la sap sap a, inchung sang lamah chuan lift in an tawlh chho ta del del hlawm a. I mit la zawng deuh te i hmu emaw chu Jane? Stephanie chuan a han ti ve leh a, Jane-i chu han kiai sak. Khatiang zozai mipa awmkhawm zingah engtinge thlan bik tur te ka hriat thei ang a han ti a, chutah a lu thing nar nar chung chuan Forsythia leh Lilac chungchangah Thutlukna siam harsa ka ti ni han ti zui leh sap a. Jennifer-i chuan nui chung hian, Aw, Jane hian khatiang mipa ho te kha ngaihvenna a nei ve tak tak lovang. Robert-a nei tawh sa reng alawm a lo ti ve hliai a. Chutah Jane-i pawh chuan, Ni e, Robert-a awm reng tak alawm a ti tha ve mai a. Stephanie leh Jennifer-i chuan hna dang an la neih vangin dar nga ah Pioneer Square lam pan hman turin an chhuahsan ta rih a. An chhuah tak hnu chuan Randy chuan, Jane-i lam chu hawiin, Enge Robert-a chanchin tiin han zawt a. Jane-i hmelah chuan mak tihna a rawn lang a, A tha e a ngai reng a ni. Engvanga min zawt teh tlat ngei nia a han ti let ve ha a. Chu nula Sambuang chuan a dar chu han san ak a, Ka hre chiah lo, mahse a chungchang i han sawi rik te hian i aw-ah phurna emaw danglamna emaw tal a lang tel lo niin ka hre deuh a, tun angah te pawh hian a han ti leh a. Jane-i chu nui hawk, Aw Randy, mi phur thei vak chi ka ni lo tih chu i hria alawm. Nang hni a huang hian thil reng reng hi ka phurpui thiam ve lua lo a ni, a ti a. Randy chuan muang changin a lu chu thing na na a. A chang hi chuan mak ka ti thin ngawt mai che Jane, tiin a chhang ve a. Engvangin maw? Nun zuai tak anga lang si hian tute pawh hi i hneh thei tlat zel tho va. Jane-i chu then sak. A chhan chu maw nula, engmah hi ka sawisel ve lem loh vang alawm, keimah ah leh ka khawsak danah hian ka nihna ang angah ka lungawi tawk a ni a han ti a. Chu tak chuan min ti buai riau lawm Randy chuan a ti leh hram a, thawk leh khatah Jane-i banah chuan a chelh thawt a, banga darthlalang inkhai hmazawn chiahah chuan an ding dun ta ralh a, Jane-i chuan darthlalanga anmahni thla lo lang chu enin a han nui sak. Pheikhawk ke artui sang a bun chung pawhin Randy chu ani ai chuan inches ruk zetin a lo la sang zawk zam a a. A hmaiah chuan makeup pawh hmang nasain a lang nalh hle reng a. A sam rangka chak rawng nalh tak mai chu a mam tle siau mai lehnghal a. A incheina thawmhnaw dum nen chuan a inchawina duhawm hle a ni. Tunah eng ei hmuh le Randy chuan a ti a. Jane chuan ngun zet hian darthlalanga an pahnih thla chu han en leh vang vang a, chutah Randy chu han melh a. Hmeichhe nalh chung chuang tak leh Chaichim ka hmu nui deuh rah rah chung hian a han ti sap a, Thu tak ve deuh teh Jane, Randy chuan a han ti bak deuh hlak a, Han inen leh vang vang la, enge inhmuh dan chiah min han hrilh teh ti leh a. Awle tih pahin Jane-i chuan darthlalang a a thla chu ngun leh zual hian a han en leh a, chutah, Hmeichhe sang lutuk lo, a vantlang, cher lam deuh, kum 26 mi la ni lo, niang a lang si, hmel hlim ang reng tak pu, mi tumah hip ngai lo hmel pu hmuhin ka inhria ti ta a. Ka hmuh dan ka hrilh duh chiang em? A ngai lo ti mai la i sawi dawn tho tho tih chu ka hria alawm. Thil inphum ru ka hmu ni. Thil inphum ru a? Randy chu bu nghat, Han in han in en leh teh Jane. Sambu chhah tak, nalh danglam tak, eng siau mai i nei a, a rawng chu danglam deuh pawh ni mai thei e. I pianzia pawh nalhin i ruhrel invuah pawh nalh hle a, mahse han cheimawi dan i hre lo hle ni. Inthuamna te ang lah hi. A sawi zawh hma hma chuan Jane-i chuan, Hmeichhe upa lam tawh, kum 40 bawr vel te inchei dan, nui chung deuh hian a lo ti hmanhmawh a. Ni lo, dan hre mi, ukil hmeichhia te inchei dan ni awm tak a ni, i hria alawm Jane, mipa ang mai nih tum a ni, tih pahin Randy chuan Jane-i chu chhip atanga keler thlengin a en thla dan dan a, I pheikhawk chenin a han ti zui leh hram a. Ka wardrobe-a thil awm ang mi hrilhfiah chiang hle mai Jane-i chuan a han ti nang nang a. Chu tak chu ka sawi tum tak pawh ni reng alawm Randy chuan a lo ti ve thung. Awle ka kutah innghat tawp mai la, nula nalh takah ka la ti chhuak ngei ang che an ti zui leh a. Jenny chuan Randy ban chu vuan a, Lo ngaithla teh Randy, i thusawi awmzia chu ka hria in i mi ngaihtuahna lam thlir chuan i chungah ka lawm khawp mai. Mahse nalhna lam leh mawina lam hi thawmhnaw inbe leh makeup hmanah ringawt hian a innghat lo va, rilru lam daih hi a ni zawk. Kei hi zawngin nang ina nang ina nalh leh thai tih ang hi ka duh ve tlat lo, thu dik tak ka hrilh ang che Randy, chutiang mi nih chu ka duh lo hrim hrim a ni ka ti tak zet tiin a chhang ta a. Randy chuan a thiannu chu en ta tlawk tlawk a, A tha e chutei tih tlat si chuan, mahse i ngaihdan tih thlak a nih chuan Mima Tata mi hnenah lo kal la ka lo ti danglam vek ang che, Jennifer-i pawh hi hmu lawm ni? Ka hnena lo kal tirh te kha ngaihtuah chuan buh chi um atangin pheng phelep nalh takah a inlet ta nih hi, a ti a. Jane-i chu a nui sai a, Thil mak tak ti theitu i nih ngawt chu le, mahse ka hnenah erawh chuan i hun i khawh ral thlawn mai mai a ni, a ti ta daih a. A tha e, mahse zan in chu kan kiangah i lo tel ve dawn a ni lawm ni? I Petunia-in enkawl a mamawh vangin hun ter tep takah chuan i thulh leh ta em lovang chu maw? han ti a. Petunia chiu nan chuan a la hma dam deuh chu nia lawm. Tute mai pawh hian Fat Tuesday a kal an tum a ni si a, thil chinchang hriat nan pawh tha ve reng rengin ka hria, Jane-i chuan a ti ta a. Fat Tuesday lawmnaah chuan rimawi tum thiam leh nuihza siam thiam te inchei mak pui pui te chuan Pioneer Square chu an pan thla ta dul dul a. Hetiang intihhlimna hi French ho chuan Mardi Gras an ti ve thung a, Seattle angah chuan Traditional New Orleans Holiday an vuah ve thung a. Chumi chawlhkar pumpui chu a huam a ni deuh ber mai. Rimawi lama inelna te intihhlimna chi hrang hrang a ni a. Chumi zan thawh leh ni zan chu a bul tanna niin Torchlight Parade leh Kawtthlera lam a ni ber a, chawhnu tlai lam deuh a nih vangin van boruak chu chhumin a rawn tuam tanin ruah sur tur ang maiin khua chu a hnim deuh ruai a, a hun a thlen chuan hmeichhe pali te chuan square lam chu pan turin bus tawt takah an chuang ve a, chutah ruah chu surin a rawn sur tam ta tial tial a, Seattle-a cheng naupang deuh te chuan ni rawn lan leh chuan nghak a, khua chu tha sela chuan picnic emaw lawngleng khalh emaw Football khel emaw an ti ngei dawn a, mahse ruah sur vang chuan tumah an che chang hlawm lo a ni. Randy leh Jane-i pawh chu nihliap nen an thawk chhuak ve a, kawtthler zim tak mai chu a huh hnehin mipuiin a khat tlat a, a tu te mah chu inhriat hleih theih chi pawh ni lo, khua thim tan a ni tawh mai si a. Mi chi hrang hrang, office hnathawk te tleirawl deuh leh nupa la va lai deuh leh an fate, upa lam te pawh an bang bik lo. A tam zawk chu hnam incheiin an inchei a, hmaikawr mak tak tak an vuah a, kawtthlerah chuan rimawi tum pawl leh lam ho chu an tawlh dul dul a, rimawi chu boruakah chuan a ri phone-in chulai bial vel chu rimawi leh nui ri te, che ri te chuan a inchawhpawlh nuaih mai a ni. Jane-i pawh chuan a thiante pathum chu zui ve hnak hnak a, chung bengchheng ri nuai nuaiah chuan a rilru a tibuaiin a ti mangang zawk hle a, a ring lutuk mah mah ni tiin a hria a, a nihliap chu thlah mai loh nana chelh nghet sauh sauh a, a theihtawp a fimkhurin ke a kalna tura an siam pavement ah chuan a kal lui ve hram hram zel a, mi thenkhat te chu an phur khawp a, an kal pah te chuan an au a, an zai bawk a, mi tam tak te chuan an kutin in tur an chawi a, kal pahin an in zauh zauh reng bawk a. A tawpah chuan zanriah ei an lo tumna French restaurant chu an thleng ta hlawl a, Randy chuan hma hruai a, kawngsir lamah chuan an peng ta a, chulai chu lo reh deuhin a hul deuh tawh a, chu ringawt pawh chu Jane chuan thlahlelin a thawven phah huai a, chutah a nihliap chu thing hulin a zip a, a thlep tha ta daih a, chawina pindana dawhkan te chu kil tawn awm vek ni hian a lang, chuvang chuan chung ho nghah pah a, khawilai dawr te ah emaw intur lam ngaihtuah rih mai zai an rel ta zawk a, Jane chuan theitui emaw coffee emaw tih loh chu tun hmain a la in ngai lo va, mahse la chumi zan chuan boruak chu hnawng churin a vawt si a, zu han in pawh chu ngaihdan tha tak niin a hre ve ta a, a thiante ho zawng lahin an duh vek bawk si nen. Chu bakah bar lam pana Randy zui lai chuan chutiang intihhlimna kut thlarau te pawh chu chang ve thei tura puitu tha tak nia a ngai a ni. Nimahsela, Jane-i te ang tan chuan thil a harsa hle mai. Tlangval pakhat a la hriat ngai miah loh hian a kawng a rawn kuah thut a, a hmuiah tak mai chuan han fawp zui chawt mai a. Rang zetin Jane-i chu a tal chhuak vat a, a tawlh kir dawr a. Tanpuitu sawmin a au duh ngem tih inngaihtuahin han awm ren rawn rih a. Mahse han hawi kual vel chuan a thil tawn ang chiah chu Randy pawh chuan a lo tawk ve mek niin ani Randy lah chuan a rawn fawp tu tlangval chu a lo nuih zui mai si a. Jane-i hmela mak tihna hmel a rawn hmuh chuan a rawn fawp tu tlangval chuan a lo nuih ve var var a. Chutah Jane-i tih ngaihna hre lo chuan Jennifer-i awmna lam chu pan ta a. Pindan kilah chuan dawhkan te deuh hi an hmu fuh a. An thian za ho chuan an kil ta ṭham a, intur an lam nghal a, an in a. Chutah no dang an lam leh a, an awm chhung chuan tum thum ngawt mai an lam a. Jane-i chu lu na deuhin a ril lah chu ṭam hle mai leh nghal a, chawina pindan pan leh mai chuan rawt a. Chutih lai tak chuan nu lian tak pakhat hian an dawhkan ki lai chu a rawn su dawt a, Jane chuan a thil in lai chu a mal chungah a tih buak phah ta a. Jay chuan napkins hmang chuan a theih ang angin a kawr a zu bua chu hru hauh hauh a, a han hawi chhuah leh chuan a thiante ho chu lamna chhuatah chuan an lo awm bo leh phiar tawh. Chutih lai tak chuan music chu a rawn ri tan nghal ruai ruai a, rimawi tang tha zet mai chuan pindan chhung chu luah khat zo ta vek a. Jane chuan amah chauhin chu dawhkan chu kil ta ran mai. A thiante chu a va fin ve ang nge? Chaw eina tur a zawng dawn nge in lamah haw mai ang tih chu a ngaihtuah nasa hle mai a. A han ding chhuak a, a ke te chu huh vek mai si, a pum lah a ruak hulh hian a hria a, a lu te chu hai deuh chiai chiaiin a hre bawk a, thil reng reng te chu ngaihtuah ding thei lovin a ngaihtuahna te chu tawi zo vek tawh mai a ni. Mercer Island-a a chenna in te takte chu a thlahlel ve in a ngai hle a, engpawh ni se in lama a haw hmain a pum ruak lutuk chu hmawmsawm eng emaw tala hnawh khah phawt chu thain a hria a. Ka thil inngai loh ka invang chauh ni tiin a inngaihtuah neuh neuh a, ri lo te a han ding deuh hlek a, a thil hmuh te chu chiang lo ruai a, a thutna chair chu rinchhanin a han ding deuh vang vang a, tichuan mipui chu tawn tlangin pawn lam pan chuan a chhuak ve ta a. Ke a kalna tur lungrem dawhsanah chuan a han chhuak a, boruak thiang tak mai chuan a ngaihtuahna buai tak mai chu a rawn ti harh leh deuh huai a, mahse a ke pen chu a la rit reng mai bawk si. Pawn lama mipui thawm chu a hma ai mah chuan a lo tha leh zual tawh a, a lu chu a la nain a la hai bur mai bawk a. A damlo ni deuh ber ten a inhre hial a, chutih nak laiin tuemaw hian a rawn nam leh nghal a, mipui zingah chuan a pe tek lut nawk a, midangin an lo nek leh a, chutiang chuan an nek an nek ta mai a, a tawpah phei chuan nikhaw hre lovin a tlu mai dawnin a inhre hial a, a han mai mitchhinga a suang tuahna chuan a tuk chanchin bua thu tlangpui atan North West Life Magazine-a Garden Editor chu kawtthlerah rui let der a chhar a ni tia an ziak turte a han ngaihtuah chuan a chi a chim deuh sung sung a. Chutia tlu mai tur nia inngaih lai chuan thil zakhat nghet tak mai hi a han ngheng a, ban tha chak tak mai hian a rawn kuah a, mipui kar atang chuan a pawt chhuak ta a. Jane-i chu inhnit thlap hlap, a awm pharh lian tak nghet churh mai chu tunge ni tih hre lo mah se rawn chhan himtu nih miau vang chuan a lawmin a bei hle hle tawh mai a, kawtthlera ni khaw hre lo a, leh der ai chuan a tha hle zawk a ni tih te chu ngaihtuah a. Zawi zawiin a luhai pawh chu reh ve tial tial a, a pum ruak tak pawh chu ngaia a neih ve leh chawp zel bawk a, a han chhing diar diar a, a thaw ham ham a. Hlau reng reng suh tia a lu chung lam atanga mipa tawng ri chu han hre ta a. Rawn chhan chhuak tu chu tunge tih erawh zawng a la hre thei mai lo. A ban tha chak tak mai chuan a pawm bet hneh hle mai leh nghal a, a pheikhawk bun but chu han hmuh a, han meng zau leh deuh a, a han dak chho a, mipa zawng a lo ni ngei reng a. Amah kuah bet tlat tu chu a sangin a lian tha hle a, kawtthler sira engah chuan a hmel chu rawn chhun chian em avangin Jane-i pawhin chu pa hmel chu hmu chiang thei hle tawh a, a hmel a tha in chutiang taka mipa hmel tha leh mi hip nangah hmel pu chu tun hmain a la hmu ngai lo. A hmelah chuan hlimna riau neiin a lang nghe nghe a, mahse Jane-i rilru chu a la pa ngai lo hle a, eng ber nge han sawi chhuah hmasak ber tur tih pawh a ngaihtuah chhuak zo lo reng reng. I tha deuh tawh em? tia chu pa zawhna chu Jane-i chuan a han hre leh a, ani chu a lu lo bu nghat ringawt. Chu pa aw chu hriat nuam tak niin a hria a, amah lah chu a fai hmelin a vun rim te chu a tui hle a, sahbawn rim tui tak rim hi a nam chem chem a, a linen kawr hak te chu a faiin a inhmeh thlup mai bawk. Chu pa vek chuan, Eng thil ngei chungah lo thleng i dam lo em ni? Doctor i mamawh em? tiin han zawt leh ta duah a. Jane-i lakah chuan a inla hrang deuh hlek tawh nain a kut erawh chu Jane-i darah chuan a la nghat reng tho a. Jane-i chuan amah rawn chhantu hmel chu chiang taka hriat a duh hle a, a lu chu la hai deuh chhalh a. Chuti chung chuan mi fel tak, hmel tha tak, hawihhawm tak a ni tih erawh chu a hre thei tho va. Ka, ka rin danin zu tlem ka in ve vang niin ka ring a han ti bah deuh niah niah a. Chu pa chu nui ri hawk, a kut chu la sawn nghal ta vat bawk a. Jane-i chuan a en chho leh ha a, a hma aiin a hmu chiang leh zual ta. A hmel tha tak hang lam deuh, sam dum hlap mai, sam bu chhah ang reng tak, a hmel chu a tluak thain a hnar ngul chu sang vahin, khabe ruh kual lian deuh, mipa hmeltha tak mai a ni tih a hre chiang hle a ni. Chutia inhnaihchilh tak, taksa intawk hauh si lova an dun dun reng lai chuan an awmna lai chu mipui rual khat hian an rawn kal pel a. An kal pah chuan Jane-i chu mi pakhat hian a rawn su deuh dawr a. Jane-i chu hma ang bawka pitek lehin chu pa awmah chuan a va bei leh thlawp a. Ani pawh chuan a lo kuah leh ta chat bawk. Jane-i rilruah chuan chu pa biang leh a sam te chu han khawih vel chakna a lo awm thut a. Amah pawh mak a inti deuh hle a ni. Chutih lai tak chuan a hming a rawn ko tu aw ri chu hre ta a, Randy aw ngei ni tih pawh hre nghal bawk. Chuta tang chuan a hriatna pawh chuan ngai a rawn aw chho leh ta bawk a, chu pa kuahna atang chuan a inla hrang nghal a, Ka thianten min auh thawm ka hre tlat mai tih pahin chu pa chu han en a, Min rawn chhan chhuah vangin i chungah ka lawm tak zet a ni, ka hlau tak zet tawh si a han ti ve a. Engteh vak mah nih loh kha, a hun laia ka lo awm ve rimchang kha lawm awm e, i tha chiang tak zet tawh maw chu pa chuan han ti ve a. Aw ka tha tawh lutuk tih pahin Jenny chu inher a, mipui lam chu thlir phei a, Randy chu a va hmu nghal. A sam buang nalh tak atang chuan hai theih chi niin a hre lo. Randy chuan a rawn hui lap lap a, Jenny chuan a kalsawn hmain amah chhan chhuaktu hmelhriat ngai loh tlangval chu lawmthu an hrilh nawn leh tumin a han en a. Mahsela, ani chu hmuh tur reng reng a lo awm lo hman der, a lo kal bo hman daih tawh a ni. Jenny chu hrilh hai tak leh rilru hnual raih chung hian mipui lam chu thlir phei leh a, mipa sang tak dar phalh hlai tak leh sam dum hlap mai chu hmuh leh theih maiin beisei a, mahse hmu thei tawh chuang lo. Tichuan Randy awmna lam chu panin mipuite chu tawn phei ve ta a, tunah tak chuan kawngpuiah a kal tawh a, mipuite pawh chu kal pangai a kalin an awm dan phung pangaiin an awm leh tawh a, Jenny Luahei pawh chu reh tawh a, in lama an haw hmain an pumruak chu eng emaw tala hnawh kha an duh a ni. Chumi hnuai erawh chuan in lamah kir ve tawhin an nun dan leh khawsak dan pangai an chhunzawm leh thei tawh dawn a, chu chu Jane-i duhthusam tak pawh a ni si a. A tawp a tawpah zawng thlamuang takin Mercer Island-a in te fel ren rawnah chuan a awm leh thei ta a. A chau hle a, a la hmuh ngai loh leh hmelhriat ngai loh mipa a tawn kha a han ngaihtuah chhuak leh zawk a, a tan awmzia phei zawng nei vakin a hre lem lo. A ha nawh lai te chuan a la hre reng nain a tan chuan engmah ni lo tih chu a hre chiang hle lawih si a. Bualin chhunga darthlalangah chuan a han in en a, dawi thil vangin amah te chu lo danglamin a hmel te chu lo inthlak danglam ta em niang tih te chu rilruah a lo lut a. Mahse Jane-i ngai reng, Plain Jane, i tho kha a lo la ni tlat si. A nun chutiang hming hrep a lo put tir chu pawi a ti rum rum. Hetia a lo than len chhoh zel hian a nun mi a nunin mite nuna phak lohna leh zak reng renga a khawsakna chuan a ti hrehawm thin a. Mahse, a nuna sawi kha a la hre reng. Thatna tam tak i nei ni Jane, i pianphungah mi i ang a, vun mam tak leh nalh tak i nei a, i sam lah chu sam buang nalh tak a ni sia tiin a lo hrilh tawh thin a. Ani pawh chuan ka lan danah hi chuan Thil fel lo leh tha lo chu awm hran pa lem lo nih dawn hi tiin a inngaihtuah ta zawk a. Chutih rual chuan heng a hmel mawina te hian engmah siam tha tak tak lo, a nun chu nun ngui, nun zuai a ni reng mai tih vel erawh a ngaihtuah a. A nu chuan hming lar deuh leh mawi deuh lo put tir ve sela chuan Delila emaw Roseanne emaw Rosaline emaw Mahse, Jenny a ni mawl tawp mai si a. Chutah chumi zana amah rawn chhanhimtu tlangval bawk chu ngaihtuah chhuak leh ta a. Rei lo te a hawisan chhung lek hlan a, engtia han bik bo san thei nge maw a nih chu le? Chu tlangval kua awm chu duh vang pawh a ni chiah lo. Mahse, tun hmaah la hriat ngai loh thil engemaw tak, a thisen tilum theitu chu engemaw tak zawng a awm tlat tawh a ni. A khumah chuan a han mu zan a, eng chu ti thim a, ruah chu sur leh cherh cherh tawh. Thim zingah chuan in chung lam chu melh chhovin a mu meng kiau reng a, ruahin in chung a nan ri tliah tliah te chu ngaithla ran reng a. A thil tawn ang chu Randy emaw Stephanie emaw te chuan an tawh ni zawk sela a nih loh leh nula samsen nalh tak Jennifer-i tawh te ni zawk sela chuan a tawp dan chu danglam deuh ngei ang. Mahse kha tlangval hmelhriat ngai loh khan Plain Jane-i kher kher a rawn tawng palh miau mai si a, hmeichhe fel tak, lan dan maiah pawh tha ve tawk tak phei zawng a ni. Mahse mipa tute mah hian a chungah mit an len ngai lo a ni. Chutiang mai mai ngaihtuah tawh suh tiin amah leh amah chu a han inkhap leh rih thin a, thim zingah chuan a phun chhuak sep sep hial a, chutah a han nui hak a, hetiang thil hi tun hma pawhin a lo tawng fo tawh si a, mipa ten ngaihzawng ena an en lohna te chu engteh vakah lo ngai ngai lovin a la run thlak ngai si lo a, tuna taka han vei zui ta tlat mai chu a nuih te pawh ti za deuh ta tlat a ni. Robert-a chu a rilruah lo langin a ngaihtuah zui ta zawk a, Robert-a chu tlangval fel tak amah ngaihsaktu awm chhun niin a chan tawka khuanu relah chuan a lungawi mai tur niin a inhria a. Robert-a chu law firm-ah hna tha tak thawkin a awm ve a, mi zaidam mi ngil nei dawh thei tak leh mi hriatthiamna nei thuk tak mai a ni. Hmangaihna kawngah pawh amah Jane-i chu nawr lui emaw tih lui emaw a tum ngai hauh bawk lo. Chutiang suang tuahna thlamuan thlak tak rilru pu chung chuan a muhil ve ta sak sak a. Mahsela mang lamah chuan hmel hriat ngai loh tlangval sang tak hang lam deuh chuan a ban tha chak tak chuan a lo kuah bet lehin a awm a lo bei tlan a. A tuk khua lo var meuh erawh chuan chu hriat rengna chu a lo ral ve leh tain a tak beisei tur awm lo na nana chu a ngaihtuah zui reng ta bik lo va. Chumi tuka office a han kal pawh chu a hnaah bur nghalin thutlukna a siam fel tawh a. April thla chanchinbu chhuak turah chuan tha laia North West Garden ti vil tur chuan Forsythia aiah Lilac chu thlang fel ta a ni. Jane leh Randy chu Cascade Building-a workroom zim te chu hnathawhna inṭawm tura ngaih an ni a. Mahse chu nula Sambuangi chuan a hnathawhna dawhkan chu kalsanin An thian model pahnihte chu va fin deuh chawt a, chutia a kalsan fo chu Jenny chuan pawi ti vak lo a, a chhan pawh a thiante ho chu a ngaina hlawm vek a, an titi tui zawng an han sawikhawm te chu lo ngaithla ve fo in ngaihthlak nuam pawh ti a, a thiante lah chuan thawmhnaw chungchang te, sam chei mawi dan te, makeup chungchang te leh ei leh in lam te thlengin an sawikhawm thin a ni si a. Chumi tuk pawh chuan an dan pangaiin tukverh bulah chuan an thu khawm leh a, an thenawm building sak lai mek a hnathawktute ho chu an sep leh vel a, Jenny pawh chu hnungah chuan a rawn ding ve a, Jennifer-i chu han thaw ham ham a, Aw ka Pathian saw zet chu Viking a nia lawm le a ti chhuak hliai mai pek a. Stephanie chuan Nordic Pathian a ang zawk alawm a lo ti ve thung. An sawi mek tlangval chu a sang tha zet zawt hle a, Chhuat hmawr kil lam chu rawn pan phei a, thir tel khawm rih hmel tak mai hi a pawm a, a ban bul vel chu a sek phiar fat mai. A chak zia chu nula ho amah lo thlir reng tute hnenah han hmuh tir vel ni awm takin a hmelah chuan intihtheihna riau hi lang tel a. Jane-i thiante pawh chuan an lo nuih ham ham hlawm a, chutah Vikings tia an vuah pa hmel chu a danglam thut a, muang changin a inher a, chutah a kun a, a thil pawm lai chu hmanhmawh zet hian a dahna turah chuan a nghat a. Mit zawng zawng chu lift kawngkhar atanga rawn pen chhuak mek tlangval sang thelh thlawlh chungah hlir chuan a fu vek a, hnathawk ho a hma lawk a, lo inthlah zel thel viau te pawh chuan phet a sung sung hlawm a. Aw, Simon Ligri a lo kal a nih saw Randy chuan a ti a. Lo kal thar pa chuan Vikings hnenah chuan eng emaw ni hi a han sawi a, a ban chu vai a, Vikings chuan a zawm rang kher mai, a phe dawr dawr mai a. Jane-i chuan Foreman emaw Superintendent emaw a ni ngei ang tiin a lo phun ve sep a. Randy chu nui kak kak a, An beisei loh deuh a rawn lar thut sia, an chi ai hle hlawm a nih saw a lo ti ve bawk a. Jane-i chuan chik zet mai hian chu foreman chu en a, Engvanga hlau viau nge an nih? Midangte aia lian leh hrawl bik pawh ni si lo a. Mahse chu pa chu midang ho pawh lian tak ni hlawm tho mahse langsar bikin a sang hle a, midangte angin a ti hrawl sek phiar vel hmuh tur lah a awm ve hek lo. A chhan pawh sahmul nem chi Kawrba an bul a ha a, lukhum a khum bawk. A hawi her reng reng chu a ngengin a lal hmel hliah hliah a. Midangte angin nulha ho awmna lam chu thlir pawh rawn thlir ve bawk hek lo. A tih tur pual a hna chauh chu ngaihtuah niin a lang a. Chu tak chuan Jane-i rilru chu tawkin amah chuan inthiam lohna a awm nghal a, a hna lamah kir vat tur niin a inhriat phah ta a. Mahse, a kalsawn hman hma chuan chu foreman sang tak bawk chu a han en ve leh hram a. Chu pa chu thir rawh tuina bulah chuan a lo kun mek a, ngun fe mai hian a bih a, chutah rawn ding mar leh a, a hmel chu chiang takin a lang thei ta. A va han hmel tha kher ngai em? Chutiang mipa hmel tha leh zan lama hmuh tih loah kha chuan a la hmu ngai lo reng reng. Chu veleh Jane-i thin chu phut a hlawp hlawp mai a, chu pa nena an inkar chu Fit 20 chuang zet tur ni mah se, a va hre thei tho mai. Hmel hriat loh, hming hriat loh, amah rawn chhan him tu ngei kha a lo ni ta tlat mai le. Jenny chuan hrilh hai tak leh mak ti takin a en reng ta mai a. Chu pa chuan a lukhum chu kut lehlamin a keng a, a kut chu sirah a thlak thla a, a ding kak deuh bawk. Jenny chuan chu pa pianzia chu la hre chiang hle a, a hnuaia hnathawk ho ten a thupek an zawm danah chuan hlauhna ai maiin an zahna chu nasa zawk tih a lang reng. Chutih lai tak chuan Jane-i te awmna lam chu rawn hawi phei thut a, an mit leh mit chu in tawng sar mai bawk. Jane-i chuan a mit chu la sawn vat a, a sen nghal ap ap bawk. A lo en reng avang chuan a inthiam lo hle a ni. Chu pa chuan a rawn hriat theih mai a ring lo va, an inhmuh leh khan khua thimin minute rei lo te chauh a ni bawk si a. Chumi suangtuahna chuan a awm ti nuam deuh sawt a, A tha chung chuang i ti ve lo maw? Randy chuan a beng bul setah chuan a rawn ti sar sar a. Aw ti khawp mai Jenny chuan a lo ti vat. Mahse a inthiam lo leh deuh a, a han nui rah rah a, An vai sawn an tha hlawm vek alawm a han ti leh hnuhnawh a. A, ani saw chu special tlat alawm Randy chuan a han ti leh sap. Amah sawi hriat zawng em ni? Jenny chuan a ti sap a. Model ho hi chuan hmelhriat an ngahin anmahni ngaisangtu hi an tam si a, chumi rilru pua zawt chu a ni reng bawk a. Randy chuan pawi tih hmel tak hian, A hming chauh ka hria. Party naah inhmelhriatin a ang reng deuh chauhin ka hria a ni, a hming chu Blake Bannister a ni, a ti ta a. Jane-i chuan kawtthler lehlama sign post-ah Bannister Construction Company tih in sak thar lian taka an tar chu a hre reng a. A lo nih tak chu ti sap a, a mit vun chu han chuar a, an hotupa lo zuk ni reng a, an hlau viau pawh kha lo mak lem lo ve, mimal taka inhriatna chu in la nei lo vang chu maw tiin Randy hnenah chuan a zawt leh hram a, Randy chu han inthing nak a, Nei lo, chutiang han sawi chu nuam ka ti lo hle mai, ka kawp pha ve lo a ni, a lo ti vat a. Randy bialpa hnuhnung ber chu tlangval duhawm tak Superior Court Judge a ni a, chuvangin Jane-i chuan, Chu zawng ka ring lo Randy, i duh phawt chuan mipa tu pawh ni se i nei thei ang tih hi ka hria a ni, han ti nghat a. Randy chu nui a, Hmeichhe fel tak chu i va han ni tehlul em? Jane Fairchild a han ti a. I taksa leh rilruah hian tumah i chikna leh thikna a awm ve si lo a, a ni lawm ni? Mahse kawng lehlamah chuan Robert-a i nei miau a, Blake Bannister-a te ang zawng i ngaihsak ve tak tak lo vang a han ti a. Jenny chuan, Ka hriat thiam loh tak zawk chu engvanga kawp lo ngei nih tih zawk hi ni a han ti a. Nupui hual a nei lawm, chuvang chuan a nia Monica Mason-i nen a inhual tawh a ni. Ka hrethiam e. Monica Mason-i chu Seattle-ah chuan a larin hre lo an awm mang lovang tih thei a ni. Mi hausa chhungkua atanga sei lian a ni a, Lake Washington kamah in nuam tak an nei a, yacht te an neiin mimal thlawhna te pawh an nei a, a duh duhin a zin kual vel thin a ni. Jane-i chu hna lama bur leh hnu chuan thil awm dan chu ngaihtuah zui a, Blake Bannister maw a lo nih? A tha mai a ni lo a, Seattle-ah in leh lo a nei a, Seattle mi leh sa lo ni ve si, chutah nupui hual mi hausa chung chuang a la nei leh nghal si. Chutiang vel chutiang vel a ngaihtuahna avang chuan ni dang angin a hnaah chuan a tui thei ta tlat lo. A hna thawh zawh hnua a chenna Mercer Island lam pana Lake Washington leihlawn a inkhalh kai lai phei chuan thil awm dan chu ngaihtuah zui neuh neuh a, a hnaah chuan a tuiin a ti tha ber nih pawh tum thin a ni. Pangpar mawi tak tak thla han lak vel te, huan a chin dan tur han ruah hman a, fel taka han siam thiam te chu a tum ber niin a thiam pawh thiam hle reng a, amah pawhin duh phah ve deuh ngak thin a, a chenna in lah chu a muanawm em em a, tumah han dip daltu pawh nei hran lo, a nu leh pa lah zin bo reng reng mi an ni si a, an hnan chawlhsan hnu phei chuan. Ram hran hranah chawlh hmangin an kal bo daih zel a ni. Motor dahna ina a Fiat a dah luh lai chuan Robert-a chu ngaihtuah chhuak a. Robert-a chu tan chuan ngaihtuah chho ngaihtuah chhuah fo awm tak leh pawimawh tak pawh a ni ve reng a. A tan chuan consolation prize ang deuh a ni thei ang chu. Robert-a chu mak danglam ve reng reng a, amah ngaihsak em em tu engtik ni ber emaw chuan a pasal pawh la ni mai thei tur a ni si a. A rilru hah deuh chang pawha a inhnem ve na ber pawh a ni. Motor in atang chuan a chhuak a, kawngkhar chu khar a, huan lamah chuan a lut a. Khua chu la thim chiah lovin boruak pawh la lum hle a, a hnathawh ban apiangin huan chhunga a pangpar chin te chu fang vel thin a, a hlimna ber a ni fo thin. Kum kal ta a, a nu leh pa ten an kalsan atang phei kha chuan chulai hmun chu a chenna khawvel ni ber tawhin a nun tihlimtu ber pawh a ni hial mai. Rose huan panna kawng lungrem phah chu a zawh thla a, Palhrulah chuan Forsythia par eng chi chu a par vul chiai a, a hnuai lamah daffodils par var leh a eng chu an vul chiak bawk a. Crocus erawh chu rem tan tawh a, hyacinthai erawh chu par a rawn chhuah ve tan thung a, red emperor tulips par senduk lar pawh rose bul hnaiah chuan a vul tha hle bawk a. Jane-i chuan duat tak maiin. Jane-i chuan duat tak maiin chung pangpar vel te chu a han fang kual dan dan a, chulai huan boruak dai riai mai chu an ngeih hlawm hle ni hian a lang a, a vei lama Iris hnah nem thep zam chiai mai a han hmuh chuan a nui sak, a hnah te chu an chul tawhin hnah tharin a rawn thlak tan mek a, hun i la nga lawm le a han ti sap a tichuan duh tawka huan a fan kual hnu chuan inchhungah a lut leh ta a. Pangpar phunna bawm a la chhuak a, han ding vang vang a, a in bul mai a, Dahlia par vul chuk chu thlir vang vang a, chumi zana Robert-a nen inhmuh an tum chu a han ngaihtuah chhuak leh thut a, Robert-a chu rimawi lama tui mi pawh ni hran lo va, mahse chumi zan chuan University-a Mini Hall-ah Philadelphia String Quartet ho che tla chu ngaihthlak an tum a. Zanriah eipui a lo tiam tawh bawk sia, chuvang chuan Jane-i chu a inbuatsaih tan nghal mai a tul ta a ni. Daruk a rik chuan Robert-a nena an ei tur chu buaipuiin a la buai hle a, salad a siam a, thukah chuan thlai hnah hring leh sa kan pawlh a. Concert chu Dariat a tan tur a ni a, an tum dan chuan Daruk leh a chanveah zanriah chu ei hman an tum a ni. A peih fel hnu chuan a insil a, chutah a pindanah a lut phei a, a inchei a, tlema phurna a neihnaah chuan a tihlim ang rengin pawhdawh chu a han hawng a, chutah a sam chu uluk takin a khuih a, a hmaiah pawh chuan make up tlem azawng chu a han hnawih ve ta a, a hmui pawh sen tawk chauhin a hnawih a, a thawmhnaw hak turah chuan a inngaihtuah buai hle a, concert naah kawr suit dum pawl leh kawr ban sei tak te a hak mai chuan miin engtin nge an ngaih ang tih te chu a ngaihtuah nep nep bawk a. Tichuan chumi zana hak atan chuan kawr sen lar silk puan nem tak a thui dan pawh tunlai ve ang reng tak chu thlang ta a. Darthlalang hmaah chuan a ding a, a kawr nghawng vi anga zai chu a thawkin a hnute bu te pawh a lang deuh vuih vuih thei a. Chutiang chuan a la inchei ngai loh vangin Robert-a'n a hmuh hunah chuan mak a ti awm mang e tiin a ngaihtuah a, a nuih ti tak chu za rum rum bawk. Chutah rilruah chuan Blake Bannister-a chu a lo lang zawk. Tunah te hian rawn hmu ve ta se, engang takin ngai ang maw? Ani zawngin mak a ti teh vak pawh ring lo. A chhan pawh nula chi hrang hrang a kawp hnem tawh a, Ani inchei dan ai nasa leh mipa mit la chi a inchei a tawng hnem tawh dawn em a, a tan chuan mak han tih tur teh vak ni dawn hek lo. Chutianga a ngaihtuah chu inchhir ta thut ni awm tak hian a lu chu thing nawk a, a tlai tawh a, Robert-a pawh rawn lang ve tep tawh awm sia chuvang chuan a inchei ta sawk sawk zawk a. Chawi dawhkan lam pana Robert-a lo kal phei a han hmuh chuan a hmelah danglamna engmah lang lo tih a hre thei mai a, ani chu dan pangaiin a rawn inchei uluk leh hle a, a hawihhawm lutuk mah mah emawni chu aw tih theih a ni. Mi thu leh hla a ngaichang thiam hle a, Jane-i chu tisa thil tak pawh a han kawm emaw, nawr lui emaw tumna pawh nei ngai hek lo. A chang phei chuan amah Jane-i ngei pawh chuan mipat hmeichhiatna thil lam hi a tuipui vak lo nia hriatna te nei hial zawk a, a lo kal tlai chhan te chu hawihhawm takin a han sawi fiah a, thupha te a chawi luam a, thil ei pah chuan Robert-a chuan a hnathawhna chungchang chu sawi mawlh mawlh a, Robert-a chu ti ti thiam tak pawh a ni reng a, school naupang an nih lai atanga lo inhre tawh an nih bakah an nu leh pa te pawh inhre tha tak an ni a, Robert-a nen chuan an inzui rei viau tawh nain innei emaw inhual emaw lam reng reng sawi lanna an la nei ngai lo a ni. Robert-a chuan, I nu leh pa te hnen atangin chanchin i hre ngai em? tiin Jane-i chu han zawt a. Jane-i chu thova thleng vel chu seng hawi a, Kar hmasa tawp lam khan ka bia a, Florida chu nuam an la ti hle ni awm kha ti a. Robert-a in turin Nova wine chu thli chhuak a, Robert-a hma zawn maiah chuan a ding a. Robert-a thu chu en chhuk a, a sam chu nalh hle nain a chhah lo hle tih erawh chu hre thei. A hriatna hmasa ber pawl a ni nghe nghe a, a chhip chu a kawlh lo nain A khuhtu sam chu tlem hle a, a lu vun pawh lang thei hial a ni. Chutah Jane-i rilruah chuan ngaihdan danglam tak a lo lut ta thut a, Robert-a chu ama kum rualpui kum 26 a ni a, an inhmu ngunin chawlhkar khatah ni hnih emaw ni thum emaw an inhmu deuh ziah ang a ni a, chutiang taka inhmu zing an ni chung pawhin inmang tha nana infawh zawk chauh tih loh chu Jane-i khawih tumna pawh la nei chhin ngai lo. Robert-a chu amah ang bawka sex chungchang hre lo tawp a ni thei dawn em ni? Chu chu ring chiah bawk si lo, chuvangin hriat chhuah ngei chu duh ta tlat. Muang changin Robert a han ti sap a. Robert-a chuan a rawn en chho a, Jane-i bawk chuan, Hmeichhe dang kawp i nei tawh em? Ka sawi awmzia chu kei ni lo, hmeichhe dang i kawp tawh em? tiin a zawt ta phawng a. Robert-a hmel chu sen nghal awp awp a, a ka chu han ang deuh zuau a, mahse engmah chu sawi chhuak leh ta lem lo a. A thut ngaia thu reng chungin Jane-i chu thlir reng a, a mit chu zau deuh kawkin mak a tih hmel kher mai. Chuta tang chuan Jane-i chuan thil awmzia tur awm ang chu man thiam ta. Robert-a chu han nuih zui sak a, a darah chuan a vuan a. A tha e Robert, ka zawhna chu tawngka min chhan kher a tul lo ve tih pah chuan a kalsawn san ta a. Dawhkan vel chu tifel a, thleng te chu tray in a chawi a, ei siamna in lamah chuan a luh phei pui a. Kan kal mai tha in ka ring, heng hi chu ka haw hunah ka la tifai mai ang a han ti zui a. Thleng vel chu silna khawl bulah chuan a nawr phei a, chutah ei siam pindan chhung chu han thlir kual leh thuak thuak a, a kut te chu hru hulin chaw ina pindan lamah chuan a let phei leh a. Robert-a chu a kekawr ipte zinin tukverh bulah chuan a lo ding a, pawn lam chu thlir vang vang. Ruah sur seng seng a, khua pawh chu thim chhalh tawh ni mai a. Khua pawh chu a thim chhalh tawh a ni mai a. Jane-i chuan kal pel pahin, Ka raincoat leh nihliap kan la nge tichuan kan kal thei ni tawh mai ang chu ti a. Concert an en chu rin ai takin nuam an ti phian a. Mini hall chu te hle nain a nuam hle a, entu pawn tam viau bawk. Jane-i chu rimawi lama tui mi tak hi ni a, A bik takin Mozart music chu ngaisang a, chaw ei laia Robert-a nena an inkar boruak han nuam ta lo deuh pawh kha a theihnghilh hmin der tawh. An haw kawngah chuan an concert en chungchang te pawh chu an sawi dun barh barh a, kum kal ta a midang zaithiam hmingthang tak tak an lo ngaihthlak tawh thin te pawh an han khaikhin dun vel a. Ruah chu sur tam tak em avangin Robert-a chuan a motor khalh pawh chu fimkhur hle a, chutah muang chang hian i mi zawhna kha ka la ngaihtuah reng a han ti chhuak hlawl a, a hma lam chu fimkhur tak leh ding tak chuan a en pah ran tho a. Jane erawh chuan Robert-a thusawi awmzia chu hre ve reng nain hrethiam lo angin a lang der lui tlat a, eng zawhna maw han ti deuh ha a. Chutah hre chhuak leh thut ni awm tak hian, Eh, kha kha maw tih pahin Robert-a chu en hauh a, a banah chuan a vuan a. Ka tih che ai che vangin pawi ka ti ngawt mai Robert. Khatianga zawt tur che khan dikna pawh ka nei hauh si lo a, dik tak chuan ka tan a pawimawh ni lova ka dil chhut vang mai mai ni. Inthiam loh hmel tak chuan a han ti zui zel a. Mak ka ti deuh tih thu mai nia min ti chi ai hran hleinem. Inthiam lohna rilru hi chu ka pu reng thin a, hrilh che pawh hi ka duh thin. Mahse, hrilh dan tur che hian eng nge tha ber ang tih erawh ka hrethiam lo ni Robert-a chuan a han ti a. Jane-i erawh chu inthiam lo tial tial mai a, Robert-a chu ngaina a, mahse hmeichhe dang hmangaih a lo nei tawh thin a nih si chuan a thik ang em? Midang hmangaih a neih vanga thik a ni lo ang. Chu ai chuan hmangaihtu tawng bik chu a thik a ni zawk maiin a inhria a. Robert-a chuan car chu kawtah chuan a ti ding a, Jane-i lam chu hawiin, Ka thil tih chu ka chhuang a ni lo a, han ti leh chawt a, a awah chuan lungngaihna a lang tel tlat. Nikum lama ka hna chungchang Los Angeles-a ka zin bo daih kha i la hre reng ang a, khami tuma intawng kha kan ni, a ti ta a. Robert, Jane-i chuan a han ti sap a, Engkim i sawifiah kher pawh tul hleinem, nang nen hi chuan inthian tha tak kan ni reng fo va, ka lawmpui ngawt che sin, chu i lo la thutak viau em ni? a han ti ve ta a. Robert-a chuan Jane-i chu han en a, Teuh nang, thu taka lak chi pawh ni lo, tisa thil a induhna mai a ni, ka sawi tawh ang khan a lo awm ve si a. Chu chu ring mai rawh Jane, engmah ka tan awmzia nei lo a han ti leh a. Ka hrethiam lo Jane-i chuan a ti sap, a thin ur deuh hlek. Hun rei tak an lo inkawp tawh a, chutih laia hmeichhe dang a lo mutpui thei chu a hmangaih nih si loh chuan a hriatthiam loh zawng tak a ni. Robert-a chuan thutak deuh zawk hian, Ka thil tihah chuan ka zak deuh rum rum thin reng a ni. Mahse kha thil vang khan nangmah ka lo ngaihsak zia che hi ka hriat chian phah leh zual a. Chu hmeichhe kianga ka awm lai chuan nang hi ka kaikhin lo thei lo che a, nangmah ni zawk la ka duh thin ngawt asin a han ti a. Robert engthawng i sawi tak a Jane-i chuan a ti that a. Robert-a chuan Jane-i chu lamah a pawt hnai a, an kuah a. Ka hmangaih che tih ka sawi nih chu. Nang hi ka mi duh tak chu i ni Jane. Tun hma zawng kha chuan inthian tha tak angin kan awm thin a. Tunah erawh chuan thian in ngainatna mai ni lo chu ai thuk chu aia thuk zawk chu ka duh a ni. Kan la inneih ngei pawh ka beisei a ti ta zel a. Chu veleh Jane-i chu fawp ta bawrh bawrh a. Chu thil chu Jane-i chuan a lo beisei lo leh a lo rin lawk loh tak a nih vangin a dawh satliah ve mai a. Han phurna leh zauthauna pawh nei hran pa bawk hek lo. Chutah a tal chhuak leh a, Robert mak ka ti hle mai che, aw dam thliam hian a han ti leh a. Robert-a chu a then sak, Ka hria, ka hrethiam khawp mai che, keipawh mak ka inti ve tho sin, hetiang hmanhmawh a nawr tur pawh hi ka ni hek lo. Mahse khatiang ngaihdan i neih khan thil a tih danglam pawh ni maithei, thil tha tak pawh ni zawk ang a han ti a. Jane-i chuan a lu thing na na a, Chutiang lam zawngin rilrui pu ang tih rin ngaihna ka lo hre lo asin a ti ve a. Robert-a chu nui mai a, Ka thusawi te kha lo ngaihtuah zui min tiam ta che ti ve thung a. Aw le ka lo inngaihtuah nge Jane-i chuan a ti ve sap a. Chumi zana a mu chu a inngaihtuah nasa hle mai a. Robert-a chuan lo hmangaih viau pawh ni se, a nina hmangaih ve theih tlat si loh chuan engtin nge ni ang chu chu ni a buaina ber chu Robert-a chu ngaina a, a hmangaih a. Mahse mipa leh hmeichhe induhna avanga inhmangaihna ang hi erawh ni lovin thian tha tak karah inngainatna leh inhmangaihna ang zawkin a ni chauh si a. Tisa thil taka a taksa han khawihna te pawh khan a thisen chu ti lum pha chuang tlat lo. Keimah zawkah hian dik lohna ka nei em ni niang tih te in a inngaihtuah phah hial a. A ngaihtuah thuk zawh poh leh thutlukna chu siam harsa ti a. Kawng leh lamah chuan hmeichhe tam tak te pawhin an pasal te lakah phurna leh zauthauna an nei thei lo. Mahse chu chuan nupui tha tak, nu tha tak an nih loh phah der si lo. Chuvangin Robert-a chu hmangaih lo mah se a tan chuan Robert-a'n a hmangaihna chu hlu si, inneih han duh loh chhan tur a awm lem lo. A suangtuahna mitthlaah mipa sam dum hlap, sang nalh zeih zawih tak mai kha a lo lang zawk a, a tirilah chuan a mur ta seng seng a, a awmdan chu inhrethiam thei ta tlat lo mai. Chumi tawk chuan a hnathawh laiin Robert-a chuan a rawn bia a, case buaipui lai a neih chungchangah khawpui lamah kal bo lawk a tum thu leh a thang bo chin tur a sawi lawk theih loh tur thu a rawn hrilh a. Jane-i chu thaw veng deuh huai mai. Robert-a'n a thutlukna siam zawt hman lova han awm rih tur chu a lawm a, a chhan pawh thutlukna mumal a la siam theih loh vang a ni. A thiante chu tukverh bulah chuan an lo thu khawm leh laih laih tawh. Chung ho chu en reng chungin Robert-a hnenah chuan khawi hmunah ber nge kal dawn tiin a han zawt let ve a. Los Angeles-ah ka kal dawn, mahse rilru lo ti hah duh lem suh, amah hmuh tuma kal ka ni lo a han ti zui leh a. Aw Robert, Jane-i chuan a han ti sap ringawt a. A tha alawm, hmuh pawh ni la kei chuan pawi ka ti miah lo, tiin Jane-i chuan a chhang zui mai a. Robert-a chu check ri tlak a, I tih awm reng a ni e Jane, thil hrethiam mi ni a, mahse ka tiam a che kan inkar chu tawp daih tawh. Hmuh ka tum hauh lo, a han ti a, phone chu dah a, a hmel chu nur nang a, Robert-a'n thik anga ngai chu lawm chiah lo. A hmel danglam chu Randy chuan lo hmu ve reng niin a thutna atang chuan a tho va, a rawn pan hnai a, Buaina deuh i nei em ni Jane? Kan editor hmangaih tak mai chu eng thil chiah in nge han ti lunghnur ta deuh che a? a han ti barh barh a. Jane-i chuan a lu lo thin pah chuan a han nuih sak a, Eng teh vak mah ni lo, Robert-a lawm mawle a han ti ve sap a. Randy chu meng phar iau a, A, Vanram tlafual lamah buaina maw han ti hauh a. Vanram tlafual a ni, eng thu nge mawi sawi tak le Randy? Jane-i chuan a lo ti bak hlak a. Randy chuan a dar a san ak a. I thil tawn hi mawle naute, kan vai hian kan thik ru viau che a ni. Mipa naran mai hi i buaipui ve ngai lo a, i thinlung lah tumah hian an hliam ve ngai hek lo. I dawh theiin i vawt raih ring mai a, chuti chung chuan he dan hrimi tlangval hmeltha leh fel chung chuang hi i ke phah vuanin a awm a ni si a, fiamthu ti tak deuh chuan han ti a. Jenny chuan mak tih hmel deuh tak hian, Chu chu miten a min ngaihdan a nia maw? a han ti deuh ha a. Teh reng mai tih pahin Randy chu thiante chu va melh phei a. Stephanie leh Jennifer-i chuan, Sawlai kawng rawn kan mek tlangval ho i thlir duh loh kha chu Sawlai kawng rawn kan mek tlangval ho i thlir duh loh kha chu i a let der a ni tiin Randy chu rawn au ve thung a. Jane chu tukverhah chuan a dak chhuak a, hnathawktu pahnihin thil fun lian tak an zawn mek chu a hmuh a, a hnung lamah chuan Blake Bannister-a chu va hmu leh a. A ban chu kawkalin a awm zawn a dah a, jeans kekawr hi ha a, a kamis chungah chuan jacket ban bul a ha a, chhuat phah ko tlangah chuan a ding. Mi pahnih te chuan an thil zawn lai chu leiah an nghat a, an kalsawn leh ta thuai a. Blake Bannister-a chu amah chauhin a ding a, a ding kak deuh a. Hnathawktute kalsawn ta chu thlir zui vang vang a, Jenny chuan mit la lo lekin a lo thlir reng. A awmna atang chuan Blake Bannister-a dinna lai chu feet 25 vel zet tur chauh hi a ni. Chutah Blake Bannister-a chu rawn dak chhuak a, Model nula pathum chu en khumin Jenny tak chu rawn en ve ta a, a dar chu san ak a. A lukhum chu a khum hmain chibai buk ni awm tak hian a bu zauh a, chutah a inher a, a kalsawn ta a. Randy chuan, Kha zet kha chu a duhawm ropui a ni, a ti sar sar a. Jenny ve thung chuan a khup ruh te chu zawi huaiin a inhria a, a ni ngawt mai tih chauhin pawmpui tih hriat tak chuan a han ti ve sap a. Randy chuan a rawn melh a, Tunah chuan ka sawi awmzia pawh i hrethiam tawh ang chu. Robert-a i nei hi chu i van nei tak zet a ni Jane. Tuna kan mi hmuh ang khan i thinlung an la tih nat sak ngai bawk lo che a. Nang ang hian hun remchang chu han hmu ve teh ila chuan aw tih pah chuan a thaw ham ham a. Robert-a chu thla khat zet mai a thang bo tawh. Los Angeles atangin Tuscot a tlawh leh a, Tuscot atangin Santa Fe lamah a kal leh zel a. Zan khat chu April thla chawhnu lamah zan rei tawh takah hian Jane-i chu phone atangin a rawn bia a. Hun eng emaw ti chen an inthen rih chu tha zawka a hriat thu leh Jane-i tan inngaihtuahna hun a tam theih zawk nan tha a rin thu te a rawn sawi a. Jane-i ngaihdan phei zawng a ni lem lo. Ni tam pawh ral mah se ngaihdan chu la ngai reng dawn tho si a. Robert-a chu la hmangaih thei chuang lo. Mahse a chunga thatna leh a ngil neihna te A hmangaihna te chuan inneih thutiamah chuan a la hruai lut thei mahna. Tlai lamah hian Jane-i chuan a hun chu huan lamah a hmang ral deuh ber a, thal hun lo thleng tur chu a lawm a. Nitin mai hian pangpar chi hrang hrang ngun taka lo chin te chuan an ze mawi hrang hrang te chu an rawn chhuah ve zel a. Tunah chuan forsythia pawh rawn par vul ve tanin tulips pawh a par hma deuh chi chuan vul tan mek a. A thawhna bul lawka building sak lai mek pawh chu an la sa chhunzawm reng a, mahse May thlatir lamah chuan lungchher ho chu nuar ta a, chumi chawlh karah chuan Jane-i te office pawh an reh ve thap mai. In satute thawm bengchheng hria tur a awm ta lo a, Stephanie leh Jennifer-i pawh an ngui ve rawih ni hian a lang. Mahsela chawlh kar khat a han ral hnu chuan thawhtanni-ah hnathawktute chu an hna ngaiah an rawn bur leh ta hlawm a, Stephanie te pawh chuan an hnathawk kar lakah tukvelh bul chu an bel leh ta chawt a. Jenny ngei pawh chuan a ruk tak chuan hnathawktute rawn lang leh tan ta chu pawi a ti hran pa bik lo. Nitin mai hian a neitupa ber Blake Bannister-a rawn lang ṭhin chu a thlir ru ve zauh zauh reng a, nuam pawh a ti ru ve hle a ni. A ṭhiante angin tukverha phei zawnga a ṭhiante angin tukverha tukverha pheia dah chhuah ve zen zen chu a ngam lo nain a mit mei ru ve deuh reng thung a ni. Nilaini lo thlen chuan a zing han tho chhuak chu a awm a nuam lo hle mai a, A hana chuan a khabe kual vel leh a biang te chu a ti vung deuhin a hmai chu na thum hian a hria a, ha lam thiam leh siam thiam a tlawh hnunun ber tumin a ha chu khawih tir a, dentist chuan a hawpui tawp ber rawn to thuah tur ang deuha lang chu a rawn nat chuan a tan a hreawm hle ang tih a lo hrilh lawk tawh reng a ni. Office a va thlen pawh chuan an kiang hnaia in sa te ho thawm chuan a hana te chu tizualin a awm a ti nuam lo hle hian a hria a, lungngaih hmel fe hian A lu indawm kawnin dawhkan lamah chuan a thu ran mai a, a rilru chuan a huan enkawl vel te chu ngaihtuah ding a han tum lui hram hram a. A na chuan a tibuai leh tho tho bawk si. Randy chu kiangah lo kal a rawn en a, Engemaw ti taka i tir tha ang Jane, thehleiin thei pil sak a hmuam ang mai nia lo mawle, nui deuh chung hian a rawn ti a. Jane-i chuan Randy chu han en a, I ti lawmawm thin e nang nge nge? Min lo chhawk dam leh huai mai thin chu nih hi han ti ve a. Randy chu la nui sang a, Nang hi chu kan Jane ngawi thei i ni miau a, thil dik tak hi i ti thin reng bawk a ni han ti leh a. Jane-i chuan inthiam loh hmel tak hian hnuai lam a melh a, a kun deuh lap a, Dentist ho hi ka ngaina lo a ni han ti sap a, Tunge ngaina hran pa reng reng? Randy chuan a lo ti let ve thung. Jane-i chuan Randy chu en vang vang a, chutah phone awmna lam chu pan phei a, Doctor Richardson dentist hnenah chuan a awm dan te chu han sawi fiah a. Richardson-a chuan chawhnu dar hnih velah a hnena kal turin a rawn hrilh ta a. Dar khat leh a chanve vel thleng chu aspirin a ei chuan a na chhawk deuh a, a tuar ve hram hram a. Chutianga na a tuar chung chuan Mister Richardson-a hnathawhna pindan chu hre rengin a hlauhna chu nasa a, a khur deuh dar dar. A kal chhuah hun a lo thlen chuan kawngkhar lam chu pan a, Randy chu rawn en a, a hmelah chuan a lainat ve hle tih chu lang thei mai a. I ngaihtuah awm lo maw Jane, kalpui ngai em? a rawn ti a. Jane-i chu han nui lui ve hram hram a, Ka lawm i ngai lovang, ha chungchang mai cho ania, zaipui tawk tur em pawh ka nih loh hi, min ngaihtuah duh reng reng suh, tiin a han chhang a. Jennifer-i chu rawn tawng chhuak, Chutiangin ti mai teh suh Jane, ka laizawn nu pawh kha khatiang khan a awm a. Flat-a a lo kir leh atanga chawlhkar khat hnuah a sawi zawh hma chuan Randy chu rawn inrawlh a, Aw Jennifer, bengchheng teh suh, ngawi mai mai rawh a lo ti ta that a. Jenny lam chu hawiin aw dam deuh hian, Engtiangin nge in lam rawn pan i tum dawn tiin a zawt leh a. Bus-ah ka rawn chuang haw mai ang, tukin zinga ka han harh khan hetiang hi thlen chu ka lo beisei sa deuh tawh reng a tih pahin Jenny chuan a khabe chu an tuai thuak a. Chuvangin ka car pawh ka rawn keng lo a, ka ha hi an phawi hunah chuan a tha leh ve mai ang chu maw, ngai ka awh ve leh mai ang a han ti a. Randy chu a ngailar ngam chiah lo niin a lang. Aw le mahse in lamah hruai haw tura min mamawh hlauh chuan phone in min rawn chah mai la, ka rawn hruai haw dawn chi nia a ti a. Ka lawm e Randy, Jane-i chuan a ti ve leh sap a, a dar a san awk a, indona kal tur ang maiin huaisin takin a tawh tur chu hmachhawn tumin Kawngkhar atang chuan a pen chhuak ve ta hnak hnak a. Chumi ni boruak chu a nuam hle a, Jane-i chu mipui karah chuan medical dentist lam chu pan a, Fourth Avenue kawng sir tluana Begonia leh Impatian par vul chuk te chu na tuar vang chuan hmuh pawh hmu chiang tawh meuh lo va, a hun a lo thlen chuan a rin ai maiin na a ti a, kahitna te pawhin a hneh lo niin a hre hial a. Mister Richardson-a hmanraw ṭih bai awm tak han ri deuh rawp rawp te leh vawi engemaw zat kahitna a han chiu lut te chu ngaihthlak nuam lo tiin tuar hrehawm a ti rilru hle a. A han zawh meuh chuan a hmai chan ve lai chu zaithlak ang hlawk ni mai awm khawp hian na tiin accident rapthlak tak tawk ta ang hial a inhriatna a nei a. A tha te chu zawi deuh hu hian a hria a, chutah dentist chair atang chuan zombie ang maiin a let thla ta hlul a. Mister Richardson-a chuan, Hruai haw tur che an awm em? a ti zui a. Jane-i rilruah chuan Randy kha a rawn lang zawk. Mahse, a hma lawka phone atanga office lama va biak khan chhanna a dawng si lo a, chuvangin Mister Richardson-a kiangah pawh chuan hun rei vak lo ka thut hahchawlh chuan ka zia awm ve leh mai ang, phone pawh kan tum leh chhin ang chu a ti a. Waiting room waiting room ah chuan a thu deuh vang vang rih a, chair nghen chhanah chuan a lu nghat a, a chhing vang vang. A na pawh zia awm ve tial tial a tichuan chair atang chuan a tho a, zawi zawi chuan ngai a rawn awh chho tial tial zel bawk a, chutah zawng Randy pawh tihbuai tulin a hre ta lo va, ka mamawh ber chu boruak thianghlim dawn hi nih ber hi tiin a ngaihtuah a. Office lam pan phawt mai chu tum leh ta a. Bus pawh building kawt kai maiah chuan a ding sa reng tho va, office a thlen hnuah chauh in lam pan a zuam leh deuh leh in lam pan a zuam loh deuh leh Randy chu a inhruai haw tir mai aniang chu. Rest room ah chuan a han ha chawl leh rih a, tui vawtin a hmai te chu a han theh huh that that a. A sam te pawh a khuih leh a, darthlalang ah chuan a han in en a, a vung te pawh a lo reh duak tawh. A pangngai ang thaw thang a ni leh tawh a, lift ah chuan a lut a, hnuai lamah a chhuk thla ta a. Tichuan building pawn lamah chhuakin ke a kalna tura an siam lungrem chungah chuan a ding a, mipui kal vel chuan a hriatna te an ti buai riau a, ka la chak tawk lo deuh chu nih ber dawn hi tiin a inngaihtuah nep nep a. Lungrem dang chhawnga lai mai kal thlak tur a nei, a hup phurh rilru hle a, chutah a thei anga chakin a pan thla a. Ka hitna hnathawh chu reh tawh. Mister Richardson-a khan nachhawkna codeine chu a pe nain in a thlen hun chauh a ei a duh vangin a ei ta si lo va. Cascode building a thlen chuan a chau tawhin a lu te chu a hei hle a, a tha chu zawiin a kal ngil tha thlei thei tawh lo. Inchhungah chuan lutin lift a inkhai chhoh theihna tur A inkhai chhoh thei tur leh tur loh pawh chu a hre chiang ngam tawh lo. Engtin nge ka tih tak ang aw tiin a ngaihtuah vang vang a, a khawhmuh chu fiah lo ruaiin thil eng emaw han vun tur chu duh rilru hle a. A hma lawka bus ding reng pawh chu hmu phe ruai a, tlem te tal pawh a han pen leh lek chuan tha ni mai tur a ni. Mahse khup chu zawi tlat, a tlu ngei mai dawn tih pawh inhre tlat bawk si. Chutih lai tak chuan kut tha chak tak mai hian a rawn dam a rawn dawm hman hlauh a, a tlu ta em lo a. Chu rawn vuantu ban tha chak tak mai chu rinchhanin a chhing ta chial a, chutah rawn meng lehin a mitmeng hmuh tawh hnu mitmeng dum pawl ram mai hian a lo en reng mai chu niin Jane-i chu rum hawk, Ni lo, nang bawk chu ti sap a, a thi dang zui chu ni ta reng mai a. A thil han hriat leh hmasak ber chu car chhungah a lo awm a, Lake Washington lamah an lo tlan tlang mek a, a han meng a, Nisa-in tui a chhun tlet sut mai te chu hmuh a, a lu chu ding lamah a thle sawn a, chhim lama Mount Rainier tlang khuhar awm taka ding lut mai chu han hmu leh a, a vei lam chu han hawi leh a, mi thil tih theih hmel tak Blake Bannister-a chu hmu ta a, thil thlen dan chiah chu hre lo va, a mu mang em ni ni zawk ang, a mit chu han khap fak fak a, a han ngaihtuah vang vang a, han min leh pawh chuan a bulah Blake Bannister-a bawk chu lo la thu ve cheu si. Hun eng emaw ti chen chu a thlir vang vang reng a, Blake Bannister lah chu a hnathawh kawr kamis sen lar leh kekawr dum hahin a inchei a, a kamis kilhna te chu a inkilh tha lovin a inhawng deuh huai a, a kut chuan car khalhna steering wheel chu dawm a, a kut te chu hrawlin a chak hmel hle bawk. Chutah Blake Bannister-a chuan a lam a rawn en ve ta thut a, Jane-i lahin a mit chu a lo la sawn hman si lo a, chutah Blake-a chu nui sak, E khai Jane, Kan intawng leh ta chu nia le, thawp sat chuan a han ti ta a. Jane-i chu phu deuh zawk mai. Chu pa chuan a lo la hre ve reng niin eng ang takin ngai ang maw tum hnih an intawng ta chu nia, an intawn dan lah chu a nalh lo thin hle mai lehnghal. Jane-i chuan hrilhhai hmel deuh tak hian, Engtin nge ka hming te i lo hriat teh mial a? han ti a. Ani chuan, Ho te mai mawle, khatia ni khaw hre lova i awm khan i bag chhunga i driving licence te kha ka lo en a, i hming leh i chenna pawh inziah kha. Blake Bannister-a chuan a lo ti a, Chu zawng i thluak i hmang nasa hle zuk nia le. Lungawi lo hmel pu fe in Jane-i chuan a ti sap a. Blake Bannister-a chuan a mit vun a han chuar tap a, Aw, lungrem dawhsanah khan ka hnuchhiah mai chi ring em ni? A ni lo le, ambulance te kovin damdawiin lamah ka tirh liam chei duh zawk deuh em ni? A ti ta daih a, chutah a hmel chu rum leh deuh thut a. Lawmna chang hre lo tak i nih reuh hi mawle, a ni lawm ni? a ti zui ta hmak a. Jane-i chu zah hmel tak hian a meng kun deuh lap a. A mal chunga a bag nghet taka a chelhna kut chu en reng ringawt. Pawi ka ti khawp mai, ka chiang lo ruai tin ni han ti sap a. Zu in leh tawh em ni? Blake Bannister-a chuan a han ti ngat a. Chutah, Thil chin tha lo tak i ti thin a nih hi mawle a han ti zui leh a. Teuh lo mai, zu ka in lo reng reng Jane-i chuan a lo ti vat. Ka hapuiin to thuah tur min phawi sak a, ka rin ai daih nana a nuam lo tak a ni ti ve ta nia nia. Blake Bannister-a chu bu nghat. Chutiang lam deuh chu nih ka ring deuh reng a tih pahin Jane-i chu han en vang vang a. Chhun khaw en laia kawt thlera zu rui a han vak mai mai chi hmel zawng i pu lo reng a ni han ti zui ve leh a. Tunah chuan leihlawn chu an zawh chhuak tawhin Jane-i chenna Mercer Island lam chu an pan mek a. Blake Bannister vek chuan, Tunah chuan nangmah chhanhimtu ka ni tih chu i hre tawh ang chu maw? Ka kianga mawi lo taka min tawngkhum chu i tan a mawi lo viau zawk lawng maw? A ti leh deuh ngat a, a dik reng a ni. Chumi chungchangah chuan thupha pawh ka chawi tawh kha, Jane-i chuan a ti ve sap a. Kawtthler chu zawh dun zelin Blake Bannister-a chuan letter box-a number inziak chu en zel a, Jane-i chuan a chenna in chu kawh hmuh ta a. Chutah Blake Bannister-a pawh chuan a car chu ti ding nghalin, Mikhual leh hmelhriat ngai loh pawh ka ni bik hleinem, inthenawm kan ni tawh leh nghal a, han ti a. Car khawl chu ti thi zui ta a. Chutah car atang chuan a chhuak a, han kal kual a. Jane-i thutna kawngkhar chu dinchilhin a hung a, a kun a, Jane-i taksa sir tawn tawnah chuan a kut chu dah a. Jane-i chuan, Eng thil nge tih tum? a lo ti hlar a, a meng phawk hle a. Ani Blake Bannister-a lahin a kawngah leh a kaihzah chuan a kut chu dah tawn mai si a. Ka pawm lut dawn che mawle tih pahin Blake Bannister-a chuan car chhung atang chuan zo deuh mai hian a pawm chhuak ta nghal nawlh mai a. A ke in car kawngkhar chu tlawh khar zui dat bawk. Huan kawng chu an tan tlang a, Blake Bannister-a chuan, Huan mawi tak a nih hi le a han ti thawp sat a. A chet dan rang tak leh hmanhmawh tak te chu Jane-i chuan han sawisel mai a tum leh deuh nain a tim leh deuh a. A thenawmnu Missis Holly lah chuan tarmit phen atang hian ngaihven hmel pu takin a rawn thlir ve reng mai lehnghal. Na tuar ni lo se lang zawngin a hlimawm phian ta ve ang. Rih lo te ah pawn kawngkhar bul chun thleng ta a, chahbi Blake chuan a han ti a. Jane chuan a handbag chu dap rak rak chahbi chu rawn phawrh a. Blake Bannister-a chuan dim tak, muang chang leh fimkhur takin Jane-i chu leiah a nghat a, a kut lehlam chuan a la chelh zui zel tho a, kawngkhar chu hawng ta a. Jane-i chuan Blake-a taksa hrawl tak, nghet chawrh mai chu lo rinchhan a, chutah inchhungah chuan an inhruai lut ta a. Inkawmkhawmna pindan chhung chair ah chuan a thut tir a, Jenny chu chair ngheng chhanin a lu nghatin a maimit chhing siar siar a, Blake-a chu bulah rawn kun hniamin a ban lehlam chuan chair ban chu nem a, Ina han chhawkna turin engemaw ei tur i nei em? a han ti a. Jenny chuan chauh hmel tak hian a bag chu lo kawh hmuh ringawt. Blake chuan a bag chu hawng a, Mister Richardson-a'n capsule a pek chu lo awm a, a rawn phawrh a, pindan chu chhuahsan zui nghal a. Ri lo te ah rial no hian tui a rawn chawi lut a, chair banah chuan a dah a, a kut lehlam chuan Jane-i chal chu dawm sak a, codeine chu eitir ta a. Mu hahdam la tha in ka ring tiin a rawn zui zat a. Jane-i pawh chuan chau zet chuan a buk khum ve zauh a, tichuan Blake-a chuan a pawm leh ta nawlh a, munna pindan kawngkharah chuan a luhpui a, khumah chuan a nghat a, pheikhawk te chu hlih sakin kawmawla sin tir hlan a, Chutah Jane-i chu chau bawk aniang, ni khaw hre lo chuan a awm zui leh ta mai a. A rawn harh chhuah leh meuh chuan pawn lam phei chu lo thim hle tawh. A dang chu rovin thil eng emaw han ei a, han in tur te chu duh rilru hle a, a chau ang reng hle ni. Amaherawh chu a hmaa lo chawlh hahdam hman deuh tawh vang khan a chhawk zangkhai hle tawh a. Tum hnih ngawt mai Black Bannister-a chhanchhuah ngaia han awm te chu zia lo a ti a, eng emaw ti zawng tak chuan a nuih te chu za deuh ang reng lawi hle a, mi tha tak chu nih ngei a ring. A chungah chuan a lawm hle tur ni pawhin a inhria, a hmuh leh pawhin ring tawh chiah lo a, mahse office-a a kal peih leh hunah chuan a hnathawktu te ho venga a fangkual leh vel tur erawh chu hmuh leh a inring a ni lek fang a. Hna thawh zawh hunah phei chuan hmuh zin zen theih pawh a inring pha tawh lo reng reng. A han insil harh a, a ha te chu nawh a duh hle a, chu bakah satui hang emaw, artui kan emaw tala a pum ruak lutuk hnawh puar chu duh hle a. Richardsona khan fimkhur hle turin a chah a, chuvang chuan a theih ang tawka indim chu a tum a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak leh tur chu ni e.